ka channel ah hian thon thu hrang hrang la si pasal tha mizo love story le thla hrang te baka no pang thon thu chi hrang hrang ngai nom tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kan thon thu ngai thlak tur chu nun na bati ti ani man la hian papakhat re thei tak mai hi a oma a hming chu Martin ania a re thei em wang chuan anu puin fapa a hrin po chuan a hlan na le huna pom saka a godmother ni tur po a mu zo lova anu pui hmela chuan kan no te hlan na tura no te min pom sak du tu tur tu ma a mu zo lo reng ani atia anu pui chu lungai rumin atap tamaya a thei to pin anu pui chu hnem atuma kanu pui du tak pe dong mai te su ka tia ma che I fapa chu hlan ani nge yang ke ma nge hian biak ina chuan kapom phei do na lom a godmother tu chu ka mu zo gang lo ani po chu ani poin konga nutleng ka mu apiang ka ngen mayang atia ti chuan no te chu puani na tuama biak en lam pan chuan akalta a kalkonga chuan nu pakhat atoka ani chuno te godmother turin asom ta chot maya chunu to chuan no te chu apom hala ti chuan naw hlan na po chuan apom tlang ta hal zel ani Martin chuan chunu chu nunaran ve mai tur angaya ma se alo ni hau lo mai ani chu thina alo nia mishing te jinga chuan kalvelin an hun alo thlen ve le alo lamai thin ni no te chu hlanna an nei zo hnu chuan Martin chu a ina lenga asom ta a in chunga pindan hrang te a fan puya chuta in noi pindan seller tam tak le ro pui tak te chu a mu tir zela chunga te chuan bati sang tam tak mai te alo in chi chuai maya bati sei tak in chi hlim blot te a chan ve kang to te le toy tak al ral tre to te an nia a to pa chuan bati lahman lo te hi alo om vum thur mai boka thina chuan heng hi khovel mihring zong te nun na bati ani hi tuemo bati hi a al zo chuan kein chumi chu roi turin ka kal mai thin atia Martin chuan apia bati al zo trep chu ko pain godmother so tu bati nge niang le ti ina zota thina chuan ka thian kha bati kha I bati ani e ti in ta chang tamaya Martin chuan a hlau ta hle maya thina hne chuan a bati chu ti sei turin angen la samaya ma se thina chuan alu alo thinga nilove ka thian chu ka tilovang atia chuti pa chuan no te hlan thar hip tana chitur bati thar chu abana chutia lelam a hoilai tak chuan Martin chuan bati sei tak mai hi alo la zapa achi enga ama bati al zo trep to chunga chuan atun hnan mak maya thina chu lo in her le a Martin la thil ti chu aron hmuwa a hmel chu anur sok maya I thil ti dan chu in bum na tharo takani khale ka thian engpo ni se inu na chu apot sei ta lom thil chu aniang angin ani zo to a thlagle le thei ani to si lova atia chuta Martin chu rangkachak poisa thil pe katan apea note chu pom le a tuna chuan ina hoin he tlangwal te hi anu iwa palet le tong miang atia an va thlen chuan no te nu damlo chu amutna te an siam lem sak vela ti chuan a fa pachan chin te a soi puya an ti mol maya chuti lai chuan Martin chu zudora kalin zu avaleya chuta lo hoa dokana chuan a thei ang to ka tha ei turte a chopa godmother chuan dokan chu aron kil vea ti chuan an pani chuan an in duna atopa chuan godmother chuan Martin I ri thei la samei sia thil engemaw ka ti sak don che ni enge ka ti tur chu kan thilang che doctor ro puile thiam taka ka siam don che ni khoi vela hian damlo na ka len tiranga nangin ilo ti dam thung don ani iming than na chuan ramdanga te po akal tir thin chenga mi ten tam tak an ho tir thin don che ni hei hi
lian pahnia hi kan pahnia kan tho dun dan tur chu aniang mi damlo enkol tur anom chuan an ina iwakalanga ti dam itum don ani ke polo kalin tu ma mu theilovin kom dona nangiro chuan min mu thei don ani damlo khummong lama kalo ding ani chuan chu damlo chu adam chuak thei don ti hriang ti chuan hriap hnoi tur emo damdoi emo I chaw theiang damlo chu alo dam huna chuan ien kol dam emo a in ti mai don ani ma se damlo lulama kalo ding ani chuan a thi don ani ti hriang chutiang alo ni chuan poiti mel takin ipui theina pialamani iti mai don ania ti chuan damlo chu alo thi hun chuan mi ten ifin ziate damlo chu a thi don le don lo I hriat lok thei ziate an soidar mai don ani atia eng emo a hriat turte a han hrit bel zel zo hnu chuan a god child le no te nu te chu amang tha a chu asanta a hunte alo kal zela martin chu doctor thiam tak ani zia chu alo dar zau ta hle maya thina godmother in dablo na a thlen tirna pianga chuan martin chuan maktak main atidam zel mai thina duke tele lelfopa te poin a chanchin chu lo hrein an ko kwal na samai thina ni a hriak a hnoi sakemo damdoi engemo khatakte a han peya an lo dam tamai thina chu wang chuan a chunga an lom wangin adil ang chu an pe mai thina adilai tamte po an pe fo thin bokani thinain alo hrit to alubula alo din chuan chu damlo chu enkol lo turani ati kha a hring thina ni ma sila tum kha chu thu a oi talova duke pakhat hausa mai hi adam lova damdoi te pea enkol turin an ron kova pindan chunga avalu chuan thina chu duke lulama dingin awak mutamaya ani chuan martin chu itidam the andi chuan martin chu itidam the angem ti in an lo zota martin chuan katiam theilova ma se katidam theidon emti kan enange atia chialo te chu duke munna khum chu her turin ashil ang chuan an han hera duke khummong lam chu alulama an her kwal chhota ti chuan duke chu alodam le ta martin po chu loman tam tham tak mai hi an pelea ma se martin an thina a mu le chuan a thil ti dana chuan alo lungoi lo hle maya ka thian khati ang in bum na kha chu ching le to suang che chu lova an dam lo na tur tak tak ani chuang an dam le na tur tak tak ani chuang si lova duke thi hun ani to a akal na tur ruata chuan akal don thong thova chu ta hroi chu ka ti tur ania kala ka tangin I chan chua I chan chua ka in ngai po ani mai thei ani point ien kol dama ai ngai ve tho ma sei ti sak zong chu thokla khun I siam sak mai chawani atia kumte alo ve zela martin po chu alo tar ta hle meya asam te lo truaka atha te po alo thumta akum lo tam tabok nen engma han klim om tur atan chuan om to lova thina ne la chuan du tak thina god mother ko patokin ka chaw to ni min roi to me ro ti in angena ma se thina chuan alu lo thingin nilove ka thian kala roi thei shi lo che ni I bati kha I zom sei sia a zo thleng I nga ngai ni ti in alo changa topa chuan martin chu adam lo enzo in lampana asakor tolai lira chuan lai chuan thina chu tolai lira chuan alo lon kai vea man lai chanchin te asoi puya andui dun hok khok maya chuta han fiam ni om takhian thingtang hring hian martina khabe chu a han thai sapa chu vele martina bitmen chu alo khup talup maya alu chu ahniam tuala relote chuan thina mal chunga chuan alu ngatin amu hil ta mi te chuan a chuan a sakor tolai ler chu an ena athi ni hi doctor min thang martina chu athita o paro puile pachata kani sin le awahan poi tak em tunge ai ota ang le an tia ti chuan ro pui takin arwang chu kong an zo puya an phum ta athi awang chuan khovel chuan an sun hle ani afa pahing chu joseph ania
ani ve thung chu a hoi lo em maya ni kha chu biak in lampana a kalain a godmother chu a tok ta a godmother chuan Joseph engtingi om tak zele ti in alo zota Joseph chuan a tha kalome kapa lo kol kapa sum lo kol te khan engemaw chen chu nom sa takin kom theizel mai ma se ka man zo huna engtinge ka omzel ton ti chu ka shelo ti in a changa thina chuan chu tianga tong tur ani leinen ke hi in godmother ka dia an hlan lai cha pom tu cheni in ipa po a ho sakna a le a min thanna te khan a pui tu ka ni ti shialang chuan enge ka ti don ti kan shilang che doctor hlotlin tak hne na tangin zirtir na ka don tir don che ni reilo te a thiam na le hriat na aya na sa in nei thenan engemaw ka ti don ani atia Joseph benga chuan hriat engemaw ni hi a han tat sawa doctor hne chuan a hruai ta a he tlangwal hi hne na tanga zirtir na dong turin karon hruai ani hi zirtir mi tak ania itan po ala tangkai hle ang ishet ang zong te lo zirtir ton nia atia doctor po chuan Joseph chu azirlai ni turin alo la a ram lama hnim hna te damdoi tur atana alak donin a hruai ve thina chuta thina in Joseph benga magic ship ata sakha na athok tanta Joseph chuan hnim te ho phun ri sar te chu a hre thein a hre thiam thei ta maya alo dona piangin alo te chuan an tangkai theina thuruk te chu an thil ru sar mai thina pakhat chuan khosik ka tidam thei alo tia pakhatin thak ka tidam thei atia pakhat dangin khoili le pan te ka tidam thei alo ti boka doctor chuan azirtir Josephan hnim chanchin a hre em mai chu mak ati khop maya ke ai ni hre izo ka ni hi engmai ti swalin ishe swal ngai bok si lo ke ba zok hi inhe na tanga zir zok tur ka ni hi kan pani hian thok dun te ang ke hi inhoya ka thokanga kan pani in mi te ropui takin kan tidam thin don nia atia ti chuan Joseph chuan a godmother thilpek ropui taka wang chuan doctor ropui tak alo ni ta ni mi te chuan engnat nama hnim damdoi hmanga ati dam theilo aom lo reng an ti thina chutiang chuan him takin kum tam tak adama atopa chuan abati po chu lo al zota a godmother ngil nei tak chuan a ron hroi ve ta ani top ta